ole clear tu te hin zawa hin chi bai kala buk le vek phot chawa he voina chuanin kan foundation te liner eyeliner ka cha te lo thlenga chuan foundation a han engset nge kan thlanang kan vun milin ti kha karon soi vele me dona le thil dang te po bultanga top thleng melo en sak turin kalo som le cheuni hetuna hian naika tangin makeup tle ma zong kan cha vele a foundation ka du forever 52 kha se thi kan en lo khang se thi FLF 009 cream pie ti khani chu ka cha war de ule kani chumo tlema ukde khuk hi chuan min ti mel hi ti ukde thin han ka shat wang hianin tun tum chu tlema lang eng ve the de tur kha ka han cha chuan kan shat tur chu foundation kan cha hianin keima ni vun mil hi chaila poimo ani he foundation hi ka du na chu min ti glow mai pe alama hian skin a vun na hianin alu the chuan a thar hlima hi chuan hetia pam hrep zel hi angai ni chu hetiang pam chi ang hi chumo chuan a hnuah khan aron in pam chhuak mai ta kan vun mil hi kan thlang thiam thin tur ania chuan chu vun uk deuh hlekina eng deuh in hnoi kha chuanin adik thei don lawa chuwang chuan he po hi ka kut vela tan chuan eng ma ta ma se ka mai tan kha chuan tok lek thina hetian ka han hnoi ta ka kut kha kuta khan alang vu ni chumo ati eng vu ta he in thre thiamim a glow thepa he forever 52 te hi chu ka du thina tuna hian ka nei to lawa ka han leile khania foundation hi nia pani pathum te hi kan han neya chuan hi ka ko zung tang nen khian ka han khai khin vela in anglo khop mai dro chuan khatiang khania kan vun mila kan lei thiam kha kan thlan thiam kha poimo ani chuan naika hi a him boka tiang makeup cha nan chuanin mo a tha ka ti ve ni chu forever 52 foundation cream pie kha ni mingau tan pe chuan thadon khop mai kha mai tan nakina mai ate kan han noi le chinanga chuan pakhat le kan han hong lenga eyeliner ka du mai ka ti kha kajal long stay mama artami 11 hours ti kha smudge free khami kha atha ka du vitamin C chamomile om ta kha khan mit vitamin kha petel ani chumo hi ka du na ani hei ro hulin om lawa va thai hei voi khat thai khan akai ngal ni chu chuan chuwang chuanin a hek lo boka atet ang ho hian a hek vak lawa ka du hi ka cha le boka pathum min cha tir tu te khan om boka kan cha le pathum kha keima ina ka man hi tian zo ve le charon thleng timing khop me hi tu nai thil cha thleng tha theilo me flipkart ho pe chu an kan sel le thina nin om ka tia chuwang chuan naika kan han cha thlenghma khop me kalom hle me chuan hei tian adai re ka ti khamo he eyebrow hi eyeliner hi adai re aduma thaboka chuan hei tian ka mangreng na thil dang ka mang pe to lo ni chu cha ka ti ve aman hi tote wal box si lo nen hianin he ka du ve ani cheng za thum cheng za ni samkwa pakwa ni ta cheng khatin cheng za thum atling lo ni chu chuan voina chuan henga wi kan cha tha ve ro chuan tian kan hnoi chin vel don ni he foundation hi tan tunahan erong ka bol me ka mom mur me kan in twai fai donga chuan foundation kha ka han hnoi chin don ni foundation hi chu ka soyang chuanin kan vun mil kha kan thlan thiam lo chuanin vuna mai kha sang hlok te an om thei ni chu kan vun mila kan thlan thiam chuan vun te atinal ve mi te atilang smooth ve thei bokani mo chuan foundation hi ke chu ka du lutoka chuwang chuanin tuna po ai keima to ka pathum chu kan kol ve don ni hi chi thum lek chumo tikhan ka man chok ve a changin eng deuh te changin uk deuh te a hnuai lama uk deuh kan hmanga a chung lama tlema eng deuh te tikhan kan cover kwal thina chuan tikhan kan hnoi china khi ka kuta ka hnoi khi chin hmang khian a eng vu ta a sang hlakin om ni chumo a foundation kha chuan maya kan hnoi ve le china engi an don ni kan enang hei ti hian alo in mil chhauta mai nen ka chuan a sang vui am lo ta chuan
ka ngong nen enge danglam na kan en le bok anga chuanin in tha thiam miang ka soiom zia chumo tlema vun eng deuh chi ni chuan foundation eng deuh kham hana poilawa tlema vun dum deuh chi hang deuh chi ni chuan foundation eng deuh man kha a fu lo ma se thim deuh man ero hi chuan min ti thim thin tho ni chumo chuwang chuan thlan thiam anga ya kan vun rong aya eng hlek si kha kan thlang thin tur ni chumo chuan keimah hi chuan tlema tino rong lampang deuh hi ka thlang thina chuan helai hianin kajal eyeliner khanin superstay maybelline New York khamo kamite 5ml lex te kha ron choma chuan SPF 16 atel ve ni chumo ta khan chuan chu enge tunak forever 52 ai khanin a uk lawa a uk zo kan ni chumo khin mu ang khian abuang ni chu pakhat ka chu var dewa hi chu uk deuh hleka kan skin tone ne na enge athatna kha timeila mil than thiam angai na kha karon soidon ni he in muang hian pakhat hi chu alang var vu a pakhat hi chu vun mil deuh khan ron lang ta mo chuwang chuanin in vun mil kha in lo thlang thinanga he hemi hi a number hi anon pe ve a set 128 ani chumo hemi hi a to khup mai keima tan po to ka tirau varvu lawa mix te pon a man thiang karing tlema var deuh le tlema ok deuh te po hi mo yang khan keima ni vun mil khanin kan man khan kan lan dan kha lo dang don ni chu an shanga vun dum deuina eng deuh hnoi chuan ron pophu tanga ase kan vun mila kan ti chuan vun nal ang khan ron lang thin don ni chumo wang chuan foundation hian kan mel mai lan dan atilang danglam ve em ni kho hemi hi popheka hi yellow color ang deuh khan amamo chu keima ni vun eng hi chuan heng lampang hi kan moi pui kan skin nen hana in mil deuh mani o ti dewa varvu a hi chuan chuwang chuan he tikhan anal ro kho me hi maybelline maybelline New York khania superstay SPF 16 16 om ve ni chu chuan a tha khop mai kha po kha alo om khop mai ka thil cha ron thleng chu helama fanu in sama lo chem ro ve boka he sam chem ro na hi Philips ani a atlo em a kan mang rim ve boka thlasika phei chon sam chem ro zung hi a tha a kan ron sei ve mai Philips ani kha chuan ka fapa po fel em a he u te po in fiam pui theya diam dong. Yes, basketball diam dong buat dia kan. thea ma sin bek te su một hôm ấy thèm được từ anh ninh tại là bây giờ là trong trái đó na oral party đó na gì ngặt thua chuan đi tao sụt stop trở lên phê oral party rồi về nga lo mê amen là oral pa về nga lo mê ni lengin về ngang che về trở lên về ang che iswa mingin dire amen